ole hei sen a hian Nupa Titi mai fiam thu le fiam thu lo te karon nei don e hei kan du no te một lai kan changa no te han nei fanu kan nei ta ka chuan pom te oi tlei te lo ngai to thina tuna chuan hei sen a hian hun rei lo te kan nei don ani chi beile ama sain hei Pathian khoina zara no te dum tak fanu dum tak Pathian min pe i lawm ve em i ngi ka lawm lawang lawm ani kan lawm ve ani ti chuan han soingal pop mai la fanu dum tak Pathian min pe ka hian lawm tu soi tur tam tak kan nei ni kan nu pa hian mo tin soila soinu nang phei chu ka ngai tua fiao chia now kan pai ti ra tang khan mo i pai i rai ti ka hre ta tang khan i Pathian he na hian ka dil na sa ka thlen na sa ni achana chu nikuma ka ti khop harsat na ito thi chonga inat lai khan kami kha thi chonga inat lai kha min ngai tu tir lo thei lowa chuwang chuan naw nei nuwa po engma pal om theiang ti ka hlo karina wang khan Pathian he na po ka dir ani chuwang chuan ka tongtrai na sa Pathian he na po Pathian po ka ron na sa amaro chu Pathian in kan tongtrai na te kan fel wang le kan that wang ni mia lovin kan tongtrai na Pathian in min ngai thlak sakat in amma kan rin zual so na turin fanu min pe hengai hian kalom em ani ti hi kan soitel luwa chuwang chuan he fanu kan nei na hian abikin nang ma bi ka mo naw theatera ilua naw in nei zo chi kha enge nang ma hian enge ilil ru lo ma saper shelo chan chu hei i naw nei chu an na tai shem hei shi thiam lawang i feel thiam lawang ka nei zo alo chuak che ka hei ke mani ha kan ka tho huai ta chuanin hei ri tong trai na ka hei lom thu soina ka nei ngal ta mo chuanin tiangin hei tia wangai to let pon in tinge ko zui dang waka chu to lo no te kha i an la chuak ta ti khan han song bola ke ma kha min khoi zui ngal box se shem hei an na box se ani chu chuanin engmi nge ka tia mi chia an tia chuan abakha chu ka tong zui vak to lo ke ma kha min khoi jar to min thui to box se ham abakha chu nun shoi chu khan ni le top me nia no te in nei chi in sang chuak chi khamo in sang chuak vel chi khan ke ma poi ka lo lom em ka hlim em ani chuan kan lo ngai chang renga mei nge pa ti kha kan ril ru khan alu atlat mai ni ti chuan nurse ka kan zota engmi nge kan neya ka tia chuan mi pa tia kawan oil we ka ti ril ruwa chan chu mai chi kha kan nei kha ka ring sa rim chuan kawa zota sang te kha haron verify ta ni chuan mai chia karon ti ta kalom hle mai mi pa pon ni se mai che pon ni se kaloma chuan nu sang te ka zota enge apian phung te an katia apian phung tha fu ke po kim ve ke tha ve ke peng so rawe atia tin ka mi a karilu om ber chu Pathian he na ka dila ka thlen chu i rai theya Pathian in a rai tir che kalom emama chuan fu ke kima lo piang po kalom ani kalom na sa ni tin ne kalom ka tong trai na sa lawmthu po ka soi na sa ni Pathian he na hen ka hril na sa chuwang chuan hetiang ang fanu min pe hi mi a in amel tha mi a in enge apian adik big ani lo amaro chu Pathian in kan in kara fanau min pe hi kalom le zol ani ti kha kan soi ani ti chuan ani le now in pai nei ma chi kan let lenga aveina an khai khan naim nal tukha jam changhang ka puman na to ta tro chuanin atuk zing kha atang khan an na zwal to lu tuk tha chuan dar ko le cham be bor ve khan ang khai ta an khai atang khan anna kha azwal to pani chu shem nei she thiam lawang nang chuan ni pumna ang chi kha ni lo she thiam em anani ka ria anani ti ka ria na chan chu
video khan kala renga khum noya e vial top i mu vel te mo khum noya hian amu ni natil tuka al mu top ma chuan kan wat kan wat kati kan mutna bulchi mi phega chuan an en wang hanin thlem chi poni boxi lawa damro ti chi poni silo annat khana tha anti boxia chuwang jan garilu khan naro kati bek mai ni mo inat ma kha inei ma na ni tlat chuwang jan inna ma inei ma ta ni kha ka ve re lawania darkar ni borvel cha ka ve ta mase ave hun chung a shom ngoi ni chu hei naw lo ni to te naw ve to chuan si thiamanga chuan hei I kan pa hi ka thian pa hi kabula oma ti wak ngai na am no phone en oma minlo en top ting hina shau ting ne shelo tro ting ina kha shelo wa chuanim ting ina shelo ni min en top phone no khoya top khan me hei naw ve te chu naw ve chu ana da ka ni cha ka ve ni chu chang kan lu ta ipumun na toy mate na to lu tuk mai ne po ka shu to lo ka te nurse bula khan ni chan lu tila va in check anga te kan lu ta chan nawa na yan te ati khan I dakar chan vedon kha amuna hang kan ngak le do phot ani the sana pe khun te ha kan ngak le ren do na chanin I anwa chuang kalo nei ta ni pathian zara naw ko ol la kawan nei lutuk alom me Pathian wang liu zel ni mo Pathian wang liu zel ni chuan Pathian hi kan tan hi na tha big katilo Pathian hi kan tan hi thaim ema chuan midang ai hian kan mo bi kani ti hi kan soi thei chuni sela ti chuan ei tu na thakhat le kal khat vel ani ve ta Pathian zara baptisma te kan chang ve ta hlau maya kan be se ai ma in baptisma kan chang ta ni lockdown shri awangin church court hi aboi thak em awangin tunlai bo ruak nen chuwang chuan minan ziak lut ve roya ti khan ke ni aya piang nung po an chang ve thawa chuwang chuan kai thlarun lo pha ta ani baptisma kan chang te ka lom hle maya ka rilu tak pe chuan pathian he nai lawmthu ka soina sa ni ka a thing khop mai chuan nang poi lim ka ring baptisma chang khamo dalim lu tuk te po ka lom lu tuk ka lom tak zet zet ani mani pastor te ko Nupa te chungah po khan ka lom hle ani tinga minan rin lut ve ram kha chuan ni le chutia ni chuanin kan lo kom ve le lok chenga mo tia fanu te in nei ve tem ama he nupui nei ni ta nupui nei ya chuanin fanu in nei ve tamai entin nge enge mak hanin ti chang te nei ve thinem nei I han oi lo chang tem hetia thilron thut te kan room ama chong kan paning kan nom rek zela tuna chon no te ne te khanin enge kan rive nek to ta tinge I makkati fa ka nei hi makkati khop maya kalim boxia andom kati boxia tin fanu kan nei ve shim po hi kalom ani ama tang hang kalau suwang to ngai mi lo kalau nge ataka lo thleng hi kalom ani mo kalom tak zeta fanu kan nei rangot po hi chuan kan oi lo ni achang pe chuan fa kala nei lo mote kain ti thin ama ro chu ataka ni se ka thengel thin ani ama ro chu tuna chuan te ha to ngai lo atir te ka chuan oma ka ni thum ni level ka chumo iron ho fa kan nei gen hei thin ani chu fa kala nei lo mo kain ti thin ama ro tuna chuan hei kan pom regulara chuan zan tin ni tin kan mu ani wang hian tuna chuan khateng ha chu kan ni to lo chu wang chuan karilu hen reng to fa ka nei ti hi mo chuan ka chhuwa te hian howa ti ka chak chen cha zia chuan boite hi kam cha ka tiang kha ni mai tang ho ma te ka chak thini tia ho ma ka chak thin chan chu boite hi kam cha ka kamut kariluan renga kam cha ka chuan ei amu hi la amu thilai an nui suk te hi monuam ka ti kanan muwa kanin kara te kanan mutta tui ti to an mu bia the amu no ma kan lo en le ngoi china pa pe hi chuan ama lam
ama lamma tia athlek phei chon alo in de ngoi zel ni no te chu an hmu no ma nun hin ti hlim em a han enge an zia ten thlak ta an sen lai hi chuan mo an je thlak te han ha thlak do chang chu ma se mani fa te mani rila ra ngei an ni na khanin i nge anuam anuam fek zel mai ni anuam ani chu sa min zot ve de to ro le zot ve le to nge ani le hei han nge tua mai chuan cái nge zon lai te mo cái nge zon lai te ril ruwa hin om thina aron lang le thina ni maro chu nge zon lai ang ring khan om thei lova tuna chuan hei nu le pa kan ni to Leslie nu le pa kan ni ve to Pathian wang liu in chu wang chuan ril ru hi ngai tua na tam tak oma mahun thlir te mo engting ya chu tiang kha tiang ti te po om to ni mar chu ta chun enge poimo ber rai thiat Christian chungwa Pathian nei Pathian nei chu omlo number 1 a chuan mo adang chu enge chung ko din chuanin a be bom chu tamnu tuk ma se i Christian chungwa thatak kan din thei chuan chu tluka hlu omlo chu chuanin enge har sat na te sumle pa ya te i enge lo sang lo ma ila Christian chungwa kan dina Pathian lam kan nei tlat chuanin i abule top chu Pathian nge ka soi fia te amlo ishe thiam me dik lom poimo ber chu Pathian nei ani mo sum le pa hian limna min petak tak lo mo lali su kan nei si lo chuan sum le pai tam tak nei po ni la sum le pai kan tharau nun hi min lei ral thak thei chu wang chuan ai lu zok chatuan nun nei tu lali su Krista hi sum tel lova lei thei nei thei ani a chu wang chuan lali su Krista hi kan nei tlat chuan har sana potokila mo kan nu pain kara po in hau na te enge in ti thin na te po thleng thin ma sela mo chu ta chuna poimo ber chu do theina te ngoi na te tin Pathian nei tu kan ni zia hi ke mani a hian in sheila ta chuan lal isu ni se en tin nge atiang ti sa phawina an ti thin WWJD an ti kamo khatiang khan isu ni sen tin nge atiang ti ril ru kan put chuan chungkwa hi in rem takin om theiani mo tin chungkwa po hian ke ni chungkwa kan ladin chungkwa din kain ti mi lo fa thakhat mi vel chau kan la nei chu wang chuan ke kabula po mitam takina har sanna meron thlen te po hi an omani fa pathum pali nei to ti te tinga har sanna nei tam takan oma apoimo bera chuan an fa te aya khovel thil an ngai poimo na hian an boi tlang pui thin chu keima nge mi na minun ro na thanga ka mu ve da na ni chu chu wang chuan engpo ni se midang kha chu midang ni se la keima ni bi ka po keima ni bi ka hian Pathian nei hi alua chu wang chuan kan pani in kara hian isu hi lal ber sela mo kan hun kal to ka chu hun kal to ni ro se kan nun lui chu kan nun lui ni ro se chu wang chuan tun hun zela hian Pathian kan nei hi a thap ber ani ti kha kan soi ani chuan ani le ka chu kan thu pui mai kan mu kan tho wi don tho wi trep chuan ani le hei zan lai ate nu te pek te ngai ta ni tinga khan enge thinum chang ni em min zo chane ne ni zana ka thinari ma thinrim te hai thinrim tak tak chuang lo hei kan lo mu thalo reita thakhat apian te tang khan ta chon thla lo tling ta main kan mu thalo ve em manau naw mudu enge afel lu tuk amut chia mai han tiang kha ani lo chhuna mu tha chang chu ne kan no te hi amu thalo ma tun nai tun kar chho phei chu he amu thadu lo ni wang hianin amut chhun pon darkar khatte darkar chan ve chau te muta te khan nu te ni reng nu te hi du ve box ya hei han mut tui do chang phei chuanin an har hun oma chang kan lo har ve zel tho ta nu chu ma se han mut tui do chang an lo har ta nu te lo du le ngal ta enge an lo mut
anh nghe ăn một thể là hoang cần không ai về thấu ra tuy ta cần một thằng cần đủ bữa lâu người ta nụ té người chả bốc xe cho anh nghe hẳn một nghe anh nghe tí rồi nó cái rồi nó có lụt rồi lụt rồi đi cái cái phu hay chan cho nên cần hao về thấu mà xe cái hậu khá ính mà là sẽ tiệm lâu ôi lâu tụi bọn ính mà cái xe là xe na là này lâu ta mà xin rằng cái trong cầm một tuy bốc xe cầm một hiểu về đồn chắc là lâu hở xe là cho nên ính nghe một thể là va nghe một thể đấy là va nó té này rình mấy cái tia cho nên cái hawa tiếng cho nó tao in cái hawa này cho nó Pathian mình hao về liền một thể lâu về này mấy lâu cái mà ni po một thể lâu trang tới cái này về chuyện là amu hiểu thể rồi lâu này mấy lâu lâu tita cho mình nuôi lóc cho nên tuy ta cái amu hiểu ta riêng làm thế in amu chặt ta anh cái sợi khá cho cần phép thiểm mà sấy bả nút sấy bả nút lâu á cái cái sấy thiểm nó cái sấy rồi trong cái sấy bả trái sấy thiểm được cái sấy thiểm được mà mình luôn ra đang số à lấy mà chuan địch reng chân chu nụ tên pean chawa mà khá thiểm được chứ nè mà rồi chu hiện tiền hay tuần lai chuan pha te hẳn vin te vin cái timi lâu nè vin cái timi lâu mà rồi chu một chuan nè mà thì khá thiểm được cái này chu bằng chân Pathian coi na zara kan dam zela result ta kan om zel ni chuan he ting hi kan ni don lo kha ngai to ra ni ani ti chuan kan let lenga ka so to chem kha china surprise kha ke ai zot lo in lu ko ka soi ton lo mi ai zot lo ka to ka chu video ma sa khan mai that ma in lo mi ti ani chuan ani chuan mo kha dam doi train kan chuak ta ni dam doi train kan chuak ka khami kan an chuak kha irin lo deuin balloon ti te chuan room kan lo cheita ni room kan lo cheita banner te welcome home boite Leslie welcome home banner te kan cheita kan lo siama kan lo tara kha khan enge iril ruwa rim ui ha kalom to phe minlo surprise don ti khu tyang min ka shewak lawa u baby thia khanin cake min surprise kha to ma kha chu entin mun han kalo she palen dam doing ganom lai khan kha chu khuma khan lo top karing she thia mem kan lu khanin chuanin khuma khan lo top karing ma se kan han lut ta kha telai room ka he kan room to na khumbul che han sitting room ta kan room a han room pahni amani chu kan lu che hanin banga hianin welcome home Leslie ti hilawin tar ta ui ha kha po he min hne to ni chu ka nuk kha ngal chan room khum omna lam kan lut le cha kha room kha balloon khan lo khat ta di hey ka soi tham no ka nuk kha ul na sal tu ka chan ka henge kalom tap ke ma khai shem he ke ma kha tunang hen ten har veng vong chuni lang chan an fa heng ka kwa ve kang ani em don ni kalau mutuk ma se taksa chaklo neng khan ei nukul neng khanin dingpo ka dingil thei box si lawa kalom tap ni me khatyang lo ti khai shem chuanin kan zot let vil chengai shem khatyang khan khatyanga mani nupui fanau lo surprise na real ru kha elo imbo sei dante kha kan zot dei chenga imbo sei dante le khatyang ti na tinge ti na chang kha enting ei shiat mi ti dan ka sia poni lo karil ro khan oma khati ve top maya chuan engine ni zan khan karil ro khan oma atlaya khan chuan engine ni tlaya khan balloon kan leya kan la ham lo khami zan po khan dam duin balloon chin le ming sangi mo kan naw ming sai nen khan kan la han leya chuan kami enge balloon hama chaina surprise tur cheka kalilo om shima kami ma chi khan kalilo omani chuan annuwa khan i damdoi train in show dong e don lo te ka riat kan chiang lo wang khan ka leilok lowa chuan annuwa khan lei to pang eng poni se ka tia chuan kan kal topa chuan kan leya zala po kan la ham chong lo chuan Pathian ni kan in chua don mo in chua don Pathian ni khan chomha khan kan ham chop chil ani chu kan ham chop chila chuan kota uhria ti ten menon ham puya menon chei pui boka chuan khan ni keile ate i le ani ru ti le anu hria ti
chuan chumi te chu kan ni ta a chuan kan hama chuan a pacha ma po tel bok ani chuan kan hama ti han kan ti ve noi noi a chan chu ka du ber chu thinlung takin kan lo lom pui chawani mo naw min nei saka min hrin saka chuan nangma hri sel taka iron chuak po kan lom ani chuwang chu pathian hena lawmthu soi nani pa formin le kan lo welcome na chewni wangin khati ang nei ta tro fanui nei ta naw bol te lo ngai ta ni naw bol hi i bol ngai em i u fa te mo i naw fa te mo ti vela hian ka bol ve thin tho ta ma se he le man len do to nu thali thanga chovela ka bol thina he tunang an newborn tu kang he chu kala bol ngai me lawa I leslie hi ka voi khat bol na dam te changa kan chua kar thum na a ka bol ta ke ma ka zyado nu ka in hliam te zyado nu khan ka bola nau sen ka bol ma sak ber chu ama hi ni ni chu ani le ti khan nia nawan bola I khor vem atiu chuan ka bol ma sak ber chuan ka thlau kha ka hlau lu tu kai shem hei an manin zoi box ya chuanin ka thlau kha ka hlau hei ka von het lu tu ka hlau ni chu ma se tegang ka ti thanga tu na chuanin ka ti ve thei me pui ngai lovin ole naw suk naw bolte thiam to khop mai hei chuan ti hian ke ni te po kan tum lo deuin tum lo do ti mai la nge a tu la ai bon hi lo ti fel veka chuan a thum no su veka naw pon su veka chuanin enge tu nanga chuan diaper te kan mang to thowa maro chu he an pona an zun ek te lo kai chang om ta a ek te po asu thina ni asu thiam tu asu fai tu tiang khan ye mi pa ni chuan ngai thai poi ti ve li chu mo ke mai nun om lo hrim hrim mo chwat po not vek je ka che thelo chuan ka tiang khan ni ya chu wang chuan thai poi ti ve li chu ke mai hen om wak lo ka in soi hai po ti na ni lo ka in soi wang ka in soi thiam wang lewin mo he ting chu kan ti tur ani mo kan nu pui nia chu wang chuan I che thei lo wa chu wang chu khatia chuan thum no suk ti te boi te thum no suk nuam lu tu ala pianga a piang tiramo a piang tira nuama hating chu pa ni chon ti zel turania tin I heta enge ka tu te po ka ufa te thom no po ka sumai enge ka tinga in lak pa lu tu ka wanga ti kha chu ke tha ka ti lawa chu wang chuan ti du lo vel kha at enge atu la ka thelo mo ke chu ka ufa te zong zong an te lai ka mut puya ka ti khan an ek te po ka thian feka ka dai par zong zong ti hian pathum mi ka om tlei to nia fa ka hian ka ti zelang tiang chu ni ya tin engpo ni se tak takana I thai boy tu na chu ni film na kan manga thai boy chu ti khati ti velte a om ve thawa ama ro chu I heng zong zong te hi tran ro hi chakna ni ma kan tran ro chuan chungkwa kan lima chungkwa kan in ngai ya chungkwa hian hlimna omani ti vel kha kan soi thei ni sela zaina kan in kom na hi thren kha tan chuan alim om mai the thren kha tan chuan hlim om lo mai thila tu lai pe chon thil la serious atin enge chu ti khati ti te tama chu wang chon min soi sel po ni se ke chu kan holet lo cheu ni tin kan chang le don lo cheu kan ngoi liam to panga ti khan ke mani in zirnan kan mang zel don ti kha milo hriat sak vek turin kan som cheu khati zong kha kan channel kha milo share sak thin ula milo subscribe ula milo like ula nge heng kan vlog te ti meng tang thil ho te hi da thatna kan du shim shim mo ke mani hianin milo ngaihhlut sak zel turin kan som cheu ani engpo atop na kan khar du chu he kan channel hi lela ma chuan mi in chu ti kha thing ti ruan ti ve kan thiam lo ani ama ro chu hei sum hu na tura siam kan ni mi lo ania I kan Nupa kan chungkwa engtin mo da zel da thna tura kan du a kan siam ani ve chu wang chuan minlo hret hiam ula kan lo lang khat mai thei engpo ni se in zawa leslie trapa tu na hian kan man to lo ani in zawa in mangtha motui ule lim takin lo mula covid 19 laka lo film khurula tin enge then om khoveng te noksak ni tum lo ila tunlai bo ruaka mo tunlai bo ruaka hian hei alo pom phei ta boite ron pom phei aron lang ve zoi do ni top nan hei kan fanu nei ve china ni mi te fangin mel tha in enge leitling lo po ni sela mo ala te se leiting thei lo ni
ei boite hi Leslie ani a tuna hian thakhat le kar khat le ni thum ani ve to ni enge boite soidu ne anh này lâu ni khát thì giống khá ni sila kan chung kwa in zawa in lo him ula COVID-19 laka lo ve film ko turin kan som kan cha cheu ani bye bye